Hmasain chanchin bumi te vawiinah hian chibai ka bawk cheu a, Pathian leh kan hotute duhsakna in State President dinhmunah tunah hian tling lo tak chungin State President nihna ka lo chel ve ta a, tah hian a hmasain lawmthu sawi tur tam tak ka neiin ka hria a. Kan Prime Minister Modi chungah Modi ji Narendra Modi chungah lawmthu ka sawi a, tin National President JP Nadda chungah lawmthu ka sawi bawk a. Tin helaia kan thawhpui kan President chhuak ta Pu Vanlalhmuaka chungah lawmthu ka sawi bawk a. Chulova kan National Secretary Pu Delson Notlia hnenah lawmthu ka sawi bawk a, tin vawnah hian Zoram mipui hmah pawh hian lawmthu sawi tur ka hnih leh hliah hliahin ka hria a, lawmthu ka sawi bawk a ni. Awle hei vawnah hian hetia President dawhkana kan thut takah chuan kan media lam te nen kan chanchinbu mite nen thingpui ina inhona te nei ila, inkawmna te nei ila, ram tana tha kan tih ang chi te inser tawn ila, Chutiang chuan kan hma lam kan kalna zel turah pawh thawhhona tha tak nen nangmahni nena thawhho a hmalak hi kan tum leh kan chak em em a ni tih min hriatsak vawnah hian ka duh bawk a ni. Ni e vawnah hian hei i hotute duhsakna President kan nih takah chuan kan kal zel dan turah hian Tum kan neih a, kal dan tur kawng remruatna a awm bawk a ni. Chungah chuan vawiina bjp Mizoram in a tum chu Viksit Bharat, Viksit Mizoram tih hi a ni. India ram ti hmasawn a Mizoram ti hmasawn hi kan tum a ni. Chumi kawng kan vision Kan kal lai chuan eng nge kan thlir tur pawimawh tih kan nei bawk a ni. Chung kan thlir tur pawimawh pakhat kan rilrua lian ta e kan em em chu kan rilrua lian em em a chu pakhatna ah chuan Mizo te inpumkhatna tha tak kan neih zel theihna tura hmalak hi a ni. Pahnihna ah chuan kan culture te identity te heng zawng zawng preserve a promote hi kan tum a ni. Pathumna ah chuan Kristian sakhaw bia kan nia, Kristian state kan nia. He Christianity hi chawikana venhim tlat hi Mizoram bjp thil tum a ni. Chumi piah lamah chuan he tling lo taka bjp state president kan nih hian ka rilru kan hmalak dan tura kan duan chhin chu pakhatna chuan bjp party hi grassroot level atanga theitawpa siam that hna tichak hna hi kan thawk dawn ni. Thintlang lama kan unit te Member tam zawk kan neih theih nan ten hma kan lang a, unit a tam theih ang ber din kan tum ang a, chutiang chuan hma kan la chho dawn a ni. Pahnihna pawimawh em em chu kan ramah hian tute tawngkam vang in nge maw ni dawn ni? Bjp hi Kristian do daltu party angin min chhal tlat mai a, hei hi keini chuan A dik lo a ni. Bjp hi Kristian do daltu party ni lovin bjp hi developmental vision nei a hma la mek kan ni tih hi mipui hnenah zirtirna nasa taka pek kan tum a. Chuvang chuan nakinah chuan bjp hi Kristian te tan hlauhawm a ni tih tawngkam pawh hi a bo kan ring a ni. Chuti tur chuan hmalak chho kan tum. Tin, keimahni a member zingah hian coordination tha tak kan nei zel thei nan kan member thingtlanga mi zawng zawng te aw aw hi hriat vek a, chutiang chuan kan thawh hona hrisel tak boruaka kal chho hi kan tum a ni. Tin, a tawp berah chuan chutiang chu kan han ti chho zel ang a, a tawp berah chuan kum 2028 a, Mizoram mla election kan han general election kan han nei chho turah hian a tam thei ang ber mla nei kan tum a ni. Tin sorkar a siam kan tum bawk ti kha vawiinah hian he media kan chanchin duhzah awm tak tak te hnena thu hmahruaia ka sawi ni ta se.